leng maser an par don tana leng maser hi bekang han tharlam tui taka hian a par ro to hi han nuaila han mix ila marcha mui neng atui hi kan ti em mai thina chuwang chuan leng maser a oma hita hian ti chuan ta hian bekang alo om ta bawk ani bekang le leng maser hi nei kan tum ta a ti chuan he tilai hi bekang hmun alo ni a helai hi atu masak deuh hlek zawk ani a ti chuan hei hi anau hemi bekang nau te hi an ni a ti chuan voina hian anau te kan han thlo fai ta a ti hian leitha te kan han pe anga ti chuan hei kan bekang nau te ho chu an lo fai le ta a ti chuan he tilai hian helai te rei sa hian an om phei zela borsai be te hi chu a chang ton hei chu chi tur nei he tilai a hian anei tunu khan lo thlo ta a bekang mun hi bekang ara thei te nei chuan kan han umanga tui don le ani mani bekang nge mani thar nge mai chemical tello organic fresh ser tak mai kan ei thei don ani ti chuan kan thlo zo trep to a thon thu te ngai thlapa hian bekang hun thlo so mai o a chakania rit seu mai chakla ma pai zela ri vur zela bekang mun thlo thiam bekang mun thlo chak lo thlo chak voin chu khuwa pon wam hle mai ni sal tuksi lawa ruwa sur box si lo ni salo ruwa sur lo na thona na nuam tok le mai khom dan hi va han rit thiam em chem kom te mang thiam zeu ania zeu maya khoi lai chi nge thlo tur la om thlo tur tam to lo chu helai hei mani hian thlo pe vak lo mai la lo thlo te a en tal hi chu a hmu nom ve a mi na thok te hi hmu nom tv lo en te phone lo en te hian i bekang tuwa hian ilung oyem lung oye an tha i ti ma hei hi kareng zang ani to ang areng vereng to September thato pa ka tu ulam khut thatir deu thato hulam ka tu alian ho kuma hian kai du'a ti hian kan atung lama han ti han han ri buri lama hian han ri bur tau ila an thadu em an to voi khat kho sak na tur chaw le nia hian
helai lawa hian bekang a thlang zawk khu ka zu en lok ange ta mar cha thei hi an triak thalo riau maya ara po hi tam don lo ni mar cha hi hei heng la ti chun an ra ve thit theta tam lo khop ka the ve treu khan ka hresia a triak a tam lo tlat mai la hi a thlang lam zawk ani hei chu a upa deuh to a bekang u lại hiền à u không vẫn om lệ ta à hi December em một thà top là em một January thà về lại chuan bekang hi lâu ra anga bekang hi vuak alo hun do na ni chuan bekang hi kan han vu anga tam tak chu ni lo ma sela ke ni chuan kan e khop ve mai do na ti hian ma ni thar nge bekang hi an e ve thei don ni ina langa zuwa ten za angaya har sat na dang te om lo chuan he tilama hian among lama hian kan han chuk thali anga bekang hi adu tan chuan a tui via wa ei sual te hi lo oma bekang ei sual awanga damdo in han te hi kan le zuk thina heng hi bekang chi an sem department lama tanga damdo ya an chia damdoi hmanga chia lo chhuma lo tamai te hin thina khatiang kha ei suala ol ani chuwang chuanin bekang po hi ma ni thar nge mai amo midang thar po ni sila thiang hlim damdoi hmanga song bol ni lo hi eila a thani damdoi hmang eng amo pol sop to hi chu taksa inang ei lo thina taksa chakda na in ang lo thina chuwang chuan kan du zong kan ei awang hian kan taksa ina tur pha anga damdoi ina te kan omang angai phang ti hlo omani lai hi kan han chho le anga hian a om phei zela eng za tak thar ve theiang mole mani le bai ka tluk na ka khop ka tau na hi ala re fam kim thei lova ka khop hi coloring lutuk ngam thin lo eng mo chang hin ala na le thina thak khat le chan ve vel chu liam to na nga ma se la na le zeu zeu thina ni helai chu an thur a sang tharu aro ave an thur te he khan hi kan bekang mun thlang lam zok te chu lo ni le ta a camera hian lang kim thei emo la hian bin kan tu boka bin hi komin chu arwa tui mu mal lo lutuk a wang hian bin te hian a khode warwat an tu ma sakho te cheve maya komin chu bin kan nei thalo tlat thunga hem ma ni lei ngai lawa in to de ke chi hi chu kan han nei ve thina in nun te pot im ve a che thi na han le na an ur che siau mai ole pati zong kha vo in leipu kan kala an han ti lan thei te chu lo ni le ta lai hi leng ma ser lo om le tu ni hi leng ma ser hi angan re panga kina tui don ani leng ma ser re phi chop me ate sa ate po hian han thla kila arim hi ti thiang ve nia ole in za vain mang tha
mutui bye bye vek ule